I fimkhur hle teh ang u. Ziaktu Sangte Ronald, Hebrai bung thum chang 12 leh 13. Unaute u, fimkhur rawh u. Chuti lo chuan Pathian nung chu bansan turin in zingah tu chungah pawh rin lohna thinlung sual a lo awm dah ang e. Vawiin an tih chhung hian nitinin infuih tawn zawk rawh u. Chuti lo chuan in zinga mi tu pawh hi sual bumna a tih khovin in awm dah ang e. Krista chanchin tha chu kan hre vek tawh ngeiin a rinawm. Mahse, ringtu tha tia sawi tur hi kan awm mang miah si lo. Kristian tih emaw ringtu hi chu kan inti deuh vek mai. Mahse, rah hmuh tur awm lo hi a tam zawk hi kan ni tlat mai si a. Hetiang kan nih renga sim kan tum tak tak miah loh chuan kan hma hun hi a thim khawp ang. Pathian hmangaihna leh a dawh theihna kan la hmuh lai hian kan damna turin Lalpa i pan ang u. Kan sualte ngaihdam kan dil chuan min ngaidam tur hian a inpeih rengin Lalpa hi a rinawm em em a ni. Keini rinawm lovin awm thin mah ila, ani zawng a rinawm reng si a. Pathian hmaa kan la tihsual luih fovah te hian sim tak takna rilru puin nun thar, thinlung thar nei turin min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hnenah kan thinlung i hlan ang u. Hrehawmna pawh lo thleng se Krista ah chuan thlamuang takin kan lo awm thei ang. Luhlul chhuah emaw lo intih fin fal vak hun a ni tawh lo. Kan sual chinralna kraws ah ngei kir lehin kan mihring hlui khen beh tawhna nun chu nunpui tawh zawkin i thi chiang ang u. Kan nunna awm chhun tho leh Krista ah awmin sual tel lo leh thihna hneha a thawh lehna tawmpui tur lo ni zawk tawh ila, kan rin chuan thiam changin kan awm thei ang. Chuti a nih loh chuan hun hi a khirh tawlh tawlh mai si a, tun anga inlamletna hun remchang hi kan nei lo thei tlat a ni. Suala lo awm reng a hun tawh lo. Kan thih hun tur hi tumahin kan hre miah bawk si lo. Kan hun a lo thlen ve hunah chuan midangte ang bawkin he leiah hian kan kir leh tawh lo vang. Kan chatuan hmanna tura rorelna chu hmachhawn a tul tawh ang. Chumi hunah chuan kan thil tih ang zela rel sakin kan awm tawh ang a. Mi felte chu chatuana nunna ah chuan an lut tawh ang. Nimahsela ring lo, rin tum lo, duh lo te chung erawh a pik khawp ang. Lalpa rinna ah awmin rinawm takin a tan i lo awm tawh ang u. Kan sual ata min chhandam thei hi amah lo tumah an awm si lo. Tunah chuan Lalpa Isua ah chuan Pathian tan mi hlang ni turin i inhlan ang u. Rinna ah takna leh rinawmna nen taima tak leh thahnem ngai takin lo awm tawh zawk ang u. Kan chatuan hmun tur kan thlan sualna leh dikna hian chatuan a daih tawh dawn si a. Kan zawng zawng hian Lalpa hman theiin i inhlan tawh zawk ang u. Rom bung 12 chang khat leh chang hnih. Chutichuan unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawm tlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawm tlak leh that famkim chu in hriatfiah theih nan in rilru a thara awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Lalpan malsawm cheu rawh se.